ole clear tu te chi pai ole hey so phai leng le zo tui tlang in kara Thlarausual an hmu thina kha zanina hian kan han fiah dawna hei tunah hian in dar kwale chan ver trepa kan thlen chho hun kan ron live dawna ni adar zat po kha kan ron soi theilawa min lo ngai chang ta ula ti chuan khilai phai leng dai huan khianin mani zana han ka live to a dar kar chan ve ka live tling trap te khanin ka camera kha ron thim ringot maya ka chhun zoom thei to lova thomom na lam video kan la tura kha ti han camera ha ron in off ta mak mai kha ni a ti chuan helai hmun hi man ni loka khanin rongbol tu putlang moya kha a thing phur kong thlang lama pai thla kin om to a fit som pani vel la ya hla khan chuan khilaya in veng mor bera mi te khianin an in vel te kha tiang khana ron khoi thin boka zana te tin pitarang te ram mangai kor ha mi pa ang te khan an mu thina chu zanina hianin kan ron fia le don ani ka camera lama hianin har sapna om le don em chu ka khilova camera te kha ron off te thin khat chon men han ngai sak de u heka eng pori se zanina hin enge kan to don kan mu kher lo mai theya thom po kan thre lo mai theya ma ro chu lo cham lo ram chu kan tu manga kan thu ni lova hei go santar pa ngai kha kan ni lova kan thiam danang ang khanin kan han fia vele top dona ti chuan min lo ngai chang ringa nga kan on live dona ni